Hi levek u voina chuanin HMUIDUK Tihrehdan karon sei dawna awlsam em a chu mai baka chuanin a the em bawk ani chuan hei ka hmui original ania engmah ka hnawih lo ni maw chuanin tuna a tih dan karon sei dawna chuanin in mamawh hi a tam vak lova chuwangin thadeuhin in lo viunga thadeuhin in lo en dawn nia chuan in mamawh ma sam ber tur chu beetroot ania beetroot hi me zo tawin ka hre lova lei chung awm ni awm tak ni chuan hei lemon in mamawh bawk anga chuan a dawt leh chuanin toothpaste ke chuan hei ka hmanga toothpaste in neih ang kha hman thei ni maw chuan dawt leh chuan Vaseline lip balm hi in neih lo chuanin coconut oil emaw olive oil hmang thei bawk ani hei in hmuang hianin olive oil pawh lip balm ai a khan in hmang thei bawk ani maw chuanin beetroot hi hetiang hian a slice hian in zai phelanga in mamawh tur chu a vai hian in mamawh lo nia lemon pawh kha slice thoin in zai phel dawn ni tunah chuan kan lo ti tana Hi levek u voina chuanin HMUIDUK Tihrehdan karon sei dawna awlsam em a chu mai baka chuanin a the em bawk ani chuan hei ka hmui original ania engmah ka hnawih lo ni maw chuanin tuna a tih dan karon sei dawna chuanin in mamawh hi a tam vak lova chuwangin thadeuhin in lo viunga thadeuhin in lo en dawn nia chuan in mamawh ma sam ber tur chu beetroot ania beetroot hi me zo tawin ka hre lova lei chung awm ni awm tak ni chuan hei lemon in mamawh bawk anga chuan a dawt leh chuanin toothpaste ke chuan hei ka hmanga toothpaste in neih ang kha hman thei ni maw chuan dawt leh chuan Vaseline lip balm hi in neih lo chuanin coconut oil emaw olive oil hmang thei bawk ani hei in hmuang hianin olive oil pawh lip balm ai a khan in hmang thei bawk ani maw chuanin beetroot hi hetiang hian a slice hian in zai phelanga in mamawh tur chu a vai hian in mamawh lo nia lemon pawh kha slice thoin in zai phel dawn ni tunah chuan kan lo ti tana ole amma sabera chuanin kan ti fai dawna Vaseline kha in hmui nga chuanin toothbrush luin emaw a soft thing ber kha man tur nia na lo te in te hian in brush dawn ni maw na deuh ti tur ni lova nik na chung brush tur ni chuan i tu chat chuanin in kalpa te han a brush la in brush me kha ngai nga kha ngai bia tim en pa te ni lo thil ei pa sam thei lova thil ti pa po hana brush in chu min nga kha ni to thei ve nga ya chuanin ni ha brush char dawn ni chuanin in brush nuwa wet tissue in shufai nga tlemin aram ping adot le chuanin
zauta hei in muang hianin engma lipstick kan hnoi lo ne hei in noi vak vak pon hei entin ma re thei to lo ni tian chuanin in mut puinga zana ka ti hman loveng chhuna ates nang karan hmanga dikta chan zana tia zinga phi fai tu ni mo mase hei adang po siam ne katuma lip balm beetroot atanga siam tho all sam em em mase hei hun ka nei to lawa ti ve te to ngai se chawan chan ale pe ka karan tinga hei nau te ka ngai bok se boi chung chung in karan ti sam sam lo she thiam don nya ale pe ka chan in thade ron ti ka tung tong mase to na ka ti ho po kha tha em em ti khain lo she don nya zanin next video kan in hmule chonga in lo lok pia in lo lok ping nge ka bek se in sha trong kam ten thiam lo me khop sia no te om hi ngai lo se chan karon siam chau tu nya chuan hei last nanin khani in hnoi zo khanin vaseline kha hmui ti moisturizer tu tanin in hnoi le don ni chuan hei lo anula wet tissue hianin teng ka hmuya ka hnoinga ka hmui ti re ka tum don ni so te san enro hei asen mi ala engma kai lo original